le thalak te video te file kan tiang chi pdf ang chi te word document ang chi te le music zai mp3 ang chi te da that dan kha kan sei dona mi tam tak chu kan phone memory a lo lian lo fa lo full zung zung video te thalak te document ang chi te le zai te pon yang chu kan lo delete ui to thin si da thana tur backup na tur intinan computer te kan lo nei vek lowa chu wan chuanin chung da that dan chu kan sei don ani da that dan chi sang sang oma ke point chi thum ang hi ka manga drive fi google drive fi ka manga chuan google photos a hian tlem zong hi ka backup ve thin boka mar chu hei chu ka mang tam lo thung ani ti chuanin tuna kan soi tur ber chu telegram hi ani thung don ani hi telegram download tur chuan play store a kan kalanga ta hian telegram ti kan type anga ti na lom ta hi kan install mai don ni ti chuan kan install tira khanin whatsapp tho ang whatsapp te ang tho khanin phone number login kha ngai dona phone number chutna tur lo manga kan chuanga chuanin otp alo thlen chuan kan number otp lo thlenga kha kan chulut le menga paruk vel ani anga number paruk otp lo thleng lova call la thleng chi hi call ang chi hi ombok ta kami kal tlang tur khan chumi a chon call alo thlen chuan lak lo tur ani tin stop lo bok tur ani chu se chiang tai la ati thar tir tur kan install thar le login thar tur kanom chuanin telegram kan lut tira phone number kan chulu tanga in chuan otp lo thlen chuan otp chut lut mai tur khanianga otp lut lova call om chi hi call ron kal chi oma chumi a chon call kha lak lo tur ania reject lo bok tur ani chu ti chuanin telegram aten kan lut ta a khamia khan chuanin kan lu tira khan group engma lom don lo phone number vel chu ro mai thei enge mo ron thleng tharang chi mo tu kan contact kami te phone number minga lo lang mai the chu thu ran di ta se ti chuanin kan lu tira khan helai dot om thla veilam pang ding lam kila dot in rin phei pathuma kan lu tanga setting a hen kan lu tanga ti chuan data and storage a hen kan lu tanga hemi pathum hi automatic media download tia hianin hemi hi allowin on don ani hemi patum hi on lo tur ten off vek tur na ka dang hian tia om chuan ten kan off vek ang chuan kala ka chu zota a group kanin siam chapang thil da that nan chuan hei ke po pathum pali panga ka siam ni hi thil eng mo han da that nam te chuan group siam dan chu tiang hin ani helai pen lem hi a hnuai ding lampang kila pen lem hi kan metanga new group tia hian channel te poti the group hi man ke ma chon ka ti dan ber nia new group a kan lu tanga mi add kher khang ai lo ni kan add du chon ka phone number kha kan type minga mo kha kan type kha kan tin kan select ke wanga mar chu kan du lo chuan ti khan ni le mai mi ka add don lova chuan helai a hnoi ding lam kila pheina lem hi kan met lenga ta heng group ming antinan bom kan ti nge chuan kan ti zawa kan hing kan type zawa helai tik na tho hian kan tik leng kan tika group kan siam zauta hei hi tu manan mu thei lo ni privacy an om lo khai en nanga du le hei bom te hini lu tanga helai pen lema tho hian pencil lema hini click lenga hei group type ti hi private ti ni hi hei hi midang mu thei tu ri du chuan public group a hin ta hini mit menga helai mi hi tik mai tur ani chu ka chon private group ka du zo ka vain ti hian ta kala ka chu private tom chon va khoi dang lam khera ngai lo ti chon ti khan lo om ta ni chuan ti han group chunga khan kanom ta thalak te video te file te music te da that dan chu tiang hi ni ta ni helai an hnuaya hei pin lem hi kan hmunga lekha pin lem ti meng lekha clip na lai kan metanga hei ti hian lo om ta chuan ta hianin hei tiat tiang kan thai chawang ani lo pan helai hian kan metanga kan tot chuwang wanga tian kan tuai chawanga hei gallery ti lo ta hei thalak pum puilan na video le thalak pum puilan na ni wang khanin zon boy kha har sa to do ni then khat tan chuan chu wang chon tiang kan tuai chawa hei gallery ti zon kan click a hei folder sang kha lom ta ti chuan ta tang hian kan du te kha kan select thei ta ni no intinan camera bi ka click anga ti hian lo om ta ni chuan kan du ho thalak le video kha tian
kan click kan mark me nga he entinan heng tepo video ni ta ti hian kan mark anga kan du ber kha kan du za kha kan mark anga chuan kan mark zo khan hei helai pheina hei kan mark zat khu tu in zia zel ku entinan lo enila hu thi ti khuan kan mark zat kha lo lang zel don ni chuan kan du zat kan ti zo nuwa khan pheina hi kan metanga tian in upload ta nit chak ve deuh hlek te po kha ngai mai thei tian ein upload ta a video po kha tiang che khan ania chuan file b ka chu pdf ang chi te word document kan tiang chi te ka chu angai ang thau khan ta hin kan click lenga hei file te a hian kan lut anga chuan internal storage hi phone storage kan ni ta ni ta hin kan lut ta hei whatsapp a lut lang hal ta whatsapp chau ni lo folder danga po file lo thei chu tiang ti dan chu lai rin phei pathumai kan metanga document te kan met popanga ti hi document omna hawani pdf te word document te khang rang kha omna khani ta a ti chuan pakhat kan ti chinang hi whatsapp ti hi whatsapp big document omna ni ta a ta hian pakhat hi kan metange hi ti khan ku ti khuan in upload ta pekha akal ve don ti sheila file lian deuh tam deuh kan ti chun pekha hek ve don ti na ni chu kha thalak le video le file upload da ni ta a music po tatang thawin kan tianga nei tai kan thai phei le ka hei music a hei heng ho kha alo ni le ta ni kan du ber khatian a mak thei boka tian kan me wang khan tian ma amak thei zel o i thalak file a po khan pdf ang chia pon tian amak vek thei ni ti chuan kha ti khan thalak da sen ang thau kan ti khan kan sen kal le don tin ani chu kan soinon lenga thalak le video le pdf po music po kan upload don chuan ta hian kan met photanga ti khan hi thalak bi ka le video bi ka chun helai hi tiang kan thai chawanga ti khan mo chon gallery ti hian kan metanga hei folder sang kha ti khan alo om ta ni chuan kan du za khatian kan thlang to mai don ani chuan file a po tiang kan meta hei file ania internal storage a kan kala hi whatsapp big ania folder daga document te kan dalu tu khalom chuan line kan metanga veilam pangkil in rin thla pathuma chuan document hi kan met lenga ve khat ti hian hi file om na khani ta ni hei tian file kha ti khan kan lo data ni chuan music chu tain kan met lenga music te lo mata hian hei kan phone music khau khani ta ni chu hla hi ka da tam ngai lawa yang ho po hi engamo thil mai khani ta ni chuan kan be kanga kha ada that tan ani ta ni file kan da tam dana zirin kan pek kha kalina kal tam lawang o ti chuan hei hi phone memory a poi lo delete dai thei ni helai mi gallery tang khan lo delete tai la hei hi o hei kan delete ange delete ta a chuan telegram kan lut le ta hei kan delete khani ta hemi hi kan download le du don chuan entinan tian kan metanga he lai ding lampang kila dot om thla pathumai kan metanga chuan save to gallery ti hi kan metanga chuan gallery and save chuan thalak dang po hi kan du chuan tian kan chuanin then khata chuan upload kha panga vela lo ni chuan avai panga download thot dan all these 5 photo ti velin lo omga all 5 photos ti vel lo omga chuan this photo ti lo om boka alaya this photo ti lo omga sira cancel thalak kha ruala download thot du chuan all a khan mai tur hemi big te kan du chuan this photo te khan click mai tur ani kha download dan ani ta ni chuan file te po hi tianalo om ta hi gallery kan da du chuan dot om thla pathuma khuana zona mi a khuan kalai zona mi a khuan mo ta hin kan metanga save to download ti khan le mai ta ni chu chuan hei po hi music po kha tiang thau video po chu tiang thau chu ni ta ni chuanin ama a video kan upload a khan phone memory ti thol dana khanin kan clear khami zong khami file chunga mi android file chunga mi document mo kan clear khan he lo blur vek don ni nakina ilo clear huna chuan telegram mi hi entinan hei tiana blur ta vek ani chuan hei hi abou chuang lo ani ain delete chuang lo thalak kan du te kha entinan ti hian lo om chuan hei ka tiang kan met chawanga ku ti khuan thalak kha hei kha ti khan download vele mai tur save to gallery tiang khan mo hei ti khan ain lot hun ka kan ngak vel thekanga hei hi achan chu heta file englo mi kha kan lo delete awang khanin ni helai kha alang blur ang khan oma ma ro chu
kha chu engma poina chuang lo heta chuna bodon chuang lo telegram ma chuan tia download le top khan mai hei save to gallery tia hei ni china all photo ka tiang khan a rualin som ka upload ta khang a ruala som ka upload kha download vek du chuan all a ingang click anga kan du lo chuan hemi big te kan du chuan this photo ti khan ani mai ni kha download dan chu he ta phone ti thol dana kan lo tia lo om vek khan about ta ngai lo tur ala download vek thei thau kha thalak te video download dan chu ani ta ni chuan hei gallery mi chin kan delete poka ti hian kan download le ta fi takina lo om ve thawani maro chu tlem chon resolution chu loss ve lek maro chu loss tam lo a che tam lo chuanin hei hi ni china ka soita kan khan thalak kan lo da lu tam deuh te video file kan lo da lu tam chuan pek kha kal tam ve lek do na khalai ka chu kan thathiam tu ra ngai tai la chuan phone memory mi kha delete wang pon ni la telegram ma hian om reng do na chu athat na ani keiman pon ka mang tam hei ka upload tam khop my file te video te khang phone memory ka ti thol zung du sia tiang khan ni thalak te video te upload thei ta chuan group kha private tam chun tu man ron search mo thei lo public ka kan dai ro chuan entinan group mingten lo search ta sela mu thei do na ni kha thalak te video te da that dan ani shelo tam tak kan om ka ringa then ka chon kan mang vek to pon then ka chon kan mang to pon ka ringa shelo te kan la om ve takin kan tang kai pui ka ringa kan ron share vele ani chu engma hriat thiam lo te kan nei ni chon comment lama min ron zot ula thei dan dan in kain changa hriat chine ro chu atam lo ti kha min lo hriat sak don dia ti chuan channel te poi min lo subscribe sak ula min lo share sak ula min lo like sak ula ti kha kan ngen vele chu ni kha zong kha ni ka lo me